Dampui ngaw huai bungriatna ziaktu Arma Khawlhring Ramtea Sat liana rilru chu a buai ru hle mai a, chung ral ho hriam hrei chu khawm pah chuan an ral thah zat tur te chu an en thi thlai pah zung zung a. Chung ral ho chu tlan chhuak eng emaw zat an awm tih chu a hre thei mai a, awmzui nghal mai chu duh viau mah se puk nghak tute chu an ngaihtuah deuh si avang chuan puk lam chu an pan ta zawk a. Chutia an puk lam pana an kal lai chuan an puk panna kawng tak pawh hma deuhah chuan na tuar thum hak leh harsa tak chunga thawri deuh hrawp chu a hre ta a. Fimkhur leh uluk taka pahnai hreuh hreuh pah chuan thawm lo chhuahna lam chu hual ti tih chuan an pan ta a. Chutia fimkhur taka an pan hnaih lai chuan, Thiante u, keimah ka ni e tih thawm an hre ta. Satliana chu tlan dawk nghal zawkin chhip zial pasal tha tih hriat tak a hmai bawr leh awm bawr vela liam ser rek ruak mai lo tlu hlawm reng a han hmuh chuan a thianpa lam chu a han hawi vat a, a awma chem tai thler tih hriat taka thler duai leh a naka chem sana tih hriat tak maia a han hmuh chuan a thianpa chuan thisen a hlauh hnem hle tawh tih chu a hrethiam mai a, chutih lai chuan zam liana te pawh chuan sat lian te awmna chu An thleng chawp chilh ve nghal thuai a, chutia an thlang puk a cheng ve tlangval huaisen leh hmel tha ang reng tak mai. Hliam tuar an hmuh chuan kilkhawm taiin an puk lam chu panpui zai an rel ta a, chulai vel chu ngawdur leh thinglian pui pui upa tawh tak tak hlir mai an ding thelh suam mai a. Chumi vang chuan thingtuai lah chu a khat phurh mai si. Chutia an buai nak nak lai chuan an thian pakhat an puk hnuaia cheng ve tho mai milian thel thawlh tak mai chu rawn lang hlawlin a hah hle tih hriat tak hian a han thaw halh halh a. Chutih pah chuan an hmelma chhip zel ho chu an ral mual let liama an punkhawm thu leh Zainah rawn beih that leh an tum thu a sawi ta zung zung a. Chutih pah chuan a thianpa hliam chau tak mai a han hmuh chuan thlaphan hmel tak mai hian ka nau i tha em tih pah chuan a han thut hnaih a. A thianpa chuan hliam teh nau mai a ni e tih pah chuan harsa tak chung chuan a nui zui sak a. Tichuan a hla tawh lem lo bawk a, a ral ho thal leh fei te silai te keng bawr lak chung leh hlang chhuan awm lem loh taka an thianpa zawn chung chuan puk lam chu an pan ta a. Puk an thlen chuan Ngurpui leh Rengpui chu an lo phe nghal vat vat a, an nula leh naupang erawh chuan nau chu awmin an hlim hle mai a. Ngurpui leh Rengpui ten hliam an han kawl chu an zei hlarh hlarh hle mai. An damdawi lasi te pek chu hliamah chuan a nuih sak a, chu tlangval huaisen leh hmeltha fahran mai lungrang hnuai lalnu in zawl a tum a, a zawl theih tak loh avanga a dawi keimi lo ni ta chu a muhil ta sak sak a. Mipa ho chu chutia an hliam ber a mut theih takah chuan pawnah chuan chhuak dekin ralrel chu an tan ta a ni. Chhip zial pasal tha damawm chhun Hualcheua chuan an piah ngawpui lam chu thlir vung vung chung chuan chu ngawhuai ho chu ṭiawm hle mah se a naute thisen chu a thlawna luan ral tir chu a tum lo hle a. Huai ho um darh chu a tum rilru hle a, a ṭhian pasal tha te pahnih lah chu an chin a hriat tawh loh vang chuan an thi leh dam. Hre tur tal chuan chulai hmun chu daidar a tum hneh hle a ni. Thei tak ang mawle, chulai hnuaiah chuan chhun leh zan thlir lova thawm an chhuah reng avang chuan zan lam chu chunga hnuai beih nan chuan a tha zawk ang em? Thim hma hian a tih tur chu a zo fel lawh lawh dawn nge tih te chu a ngaihtuahin a rilru chu a inkhap buai ve hle mai. A naute lah chuan thinphu dep depin an hotupa thuthlukna chu an nghak thap mai a, an inmelh kual hrek hrek reng bawk a. Chu an hlauhthawhna avanga an khawsazia chu an pasal tha Hualcheua chuan a hmuh hmaih bik hauh lo mai le. Hlawhchhama an kir leh anih vaih chuan an lal laka an chanchhiat dan tur chu a hei lo chiang hle a ni. Amaherawh chu rilṭama ralbeih chu a ṭha dawn lo tih hriain an neih ang ang chu siamin puar tak chuan an ei tlang ta phawt mai chu nia. Chutih lai chuan an chhak tlang atang chuan enthlatu an nei tih reng an hre lo. Chutah Hualcheua chuan a naute hnenah chuan inhriam te chelek mai thei turin puahchah rawh u le. Tlai thim hma hretin ngaw chhung kan lut leh ang a han ti a. Chu veleh an chhak lawk a, mahni enthla mek tu pawh chu thawm nei hauh lo chuan tawlh hnung leh zal zalin ngaw chhungril lam panin a tlan dawk leh ta zur zur mai a. Hualcheva ten ngaw an han lut chu ngaw tawn tirah chuan eng thawm ri vah mah hriat tur an nei lem lo va, tlema an han luh thuk leh deuh pawh chuan thawm chu a reh hian a reh tlawk tlawk mai a ni. Ngaw chhung chu an lut ril tawh hle a, chutih lai chuan chu ngaw chhung chu a pawthim deuh hmuk hian a hriat a, thingzar insipui khup mai leh thliin a chhem thawt deuh va, a ri hum hum thin te chu a rap awm ru hle a. Ngaw chhung rila a lai hawl vela an rap tawh dawn ang tihah chuan thing awn dum mai leh hrui zam inphan tawk mai hnuai hnuai kar atang chuan an thiante lut chu inkhai uai fur ta mai le. Thawm chhuahna lam hriat mai theih a nih si loh vang chuan patling phun bul bul thawm te, hmeichhe nui kar kar ri te, lungchhe insut hlawp hlawp ri te chu a inpawlh nuai mai. An hotupa dinna ah chuan an inhawr khawm tul tul mai a, Hualcheva chu hawi kual ruaiin engemaw tal hmuh chu a han tum a, thim deuh chhulh tawh avang leh ngaw chhung chu a thim leh zual em avang chuan engmah a hmu thei chuang lo. Ril ni awm tak te mihring taksa lu bung hrang hrang te chu chhip zial ho dinkhawmna lamah chuan a thlawk phei fur fur mai a. Chung chhip zial dingkhawm hlau lutuk te chu an ṭe chel chul tawh mai. An mang ang au thawm chu ngaw chhungah chuan a khawk rum rum bawk nen, anmahni aw thangkhawk tak ngial pawh chu an hlau fai vek tawh a ni ber e. An pasal tha Hualcheva chuan a zial a tlat tawh a ni. Chutih lai chuan nui hek hek thawm chu an piah mai ngaw thingzar atang chuan an hre leh ta. Chutah le. Mihring taksa them tih hriat tak mai chu rawn thlawk fuaiin thalfang chuan a zui nghal zat mai le. Chutah hmun hnih laia keipui rum thawm ri dur dur chuan a zui bawk a. Chutih lai bawk chuan mihring ke zungpui ni awm tak leh thalfang pakhat chu a rawn thlawk leh ta fua mai le. Chumi rual chuan patling ek thawt ri chu an hre zui nghal zat bawk a. Satlina te ho hi thingzar phena biru an nih avangin Chhip zial ho hian an hmu thei lo a ni. Khua thim bawk nen Hualcheva chuan meichher chhi vat tur leh thihchilh mai tur chuan a naute ho chu an vin khur khur a, mahse tumah reng reng chet chhawn achang hria an awm lo. An hmeng phawk hra vek tawh mai a ni. In silai khan rinthuin kap pawp pawp rawh u a han ti ngawt a, silai a puah rual chuan ṭe ruah ruah thawm chu an hre ta a, kap fuh ngeia inngaiin An phur sawt nghe nghe a ni. Chutah le, mihring lu ruh ro chu a thlawk leh ta fur fur mai. Chutah zet zawng hmelma lam chu an tal buai zo leh ta. Chutia an tal buai lai chuan thalfang panga lai mai a thlawk chhuak leh ta fur fur mai. Na tuar ṭe thawm a ri leh ṭhawt ṭhawt bawk a, Hualcheva chu a mang ang tak zet tawh. Hma lamah leh hnung lamah chuan thawm chu a inawm chhawk chhen mai bawk a. Tlanna tur lam pawh hre tawh chuang lo chuan a tlan dar apiang chu an sai thlu hmiah hmiah tawh si a, an hlauh em avang chuan rilru pawh a fim hlei theih meuh lo a ni. An meichher kengtute lah chu an en ber pawh a hre lo chuan awmze nei lo zetin an tlan kual chiam chiam tawh mai si. Chutih lai tak chu remchangah lahin fei leh thalngul chu a thlawk phei fua fua mai a, chung fei leh thalngul te lah chu an thlawk thlawn lo hle mai bawk si a, ruang te lah chu an thal rem rum tawh mai. An mang ang tak zet tawh a, Hualcheva chuan a naute ho chu an himna zawng turin a ko tuar tuar a, hma lama tlan te lah chu rang fahran hian bak lengin An tawmna lam pan chuan an lo tlan let zel mai si. Hualcheua chuan mihring an ni emaw, huai an ni emaw auh chhuah chu a tum ruh hle mai. Chutih lai chuan a naute lah chu panghim reng reng an awm tawh lo va, an thi zo dawn tho tho tih an hriat avang chuan huai rimchhia leh hmelchhe ho lo kal ula i inbei ang u hmiang, ka naute thisen man hi a thlawhna luan ral tir ka tum hleinem. A han ti kuk kuk a, chutih rual chuan a thusawi chu amah ngei pawh chuan a awih bik chiah lo a ni. A dinhmun chhiat zia leh derthawn zia a hre chiang em em a, Chutah le, a hnunga thingkung sang zet mai atang chuan thawm nei hlek lo hian Ralliana chu a rawn tum tha ta chhak mai le. Chutah le, aw ser chhuai mai leh thum zet hian an chhak lam hlam sawm vel atang chuan ka lam hawiin lo ding ta che, i hnunga hi ka ding reng ania a han ti thum bul bul a. Chutah le rang zeta inher vut pah chuan a hnunga lo ding tlangval hmeltha dawlkai zet zawt kawng feng rat mai darpar hlai hlep hlawp mai a han hmuh chuan mak tiin a meng phawk hle mai. Chupa chuan a sam a zial lova ram hruiin a tukawmah a tawn hnuang thung a, chu chuan a hmel chu a ti lang pah leh zual hle mai. A ral lian a ngawi reng a, a din lai chuan a hma aw bawk chuan, Pu a che ta che, engah ngei ngawih reng ni, min bei ta che, a ti thum leh chhur chhur a. Ral liana chu inring taka lo ding kak ṭain a chempui leh taltum chu a han hum nghet leh sauh a. Chhipa Samzialpa chuan, Tunge maw i nih chiah le? a han ti ngawt a, mahse chhana erawh a dawng hran lo. Chutah zuang dawk zawkin ral lehlamah chuan a kawl hnam chu a vai ta fur fur mai. Ralliana pawh chuan a hma ding hmelma pa chu a tawh khirh dawn tih a hriat lawk avang chuan a fimkhur kher mai. Chutia fimkhur taka hnung lama tawlh hret a tum lai chuan lung a rap hrual ta a. A hmelma pa chuan chu hun rei lo te chu hman tangkai tumin a bawh hnai nghal ruak a. A ral lian a ke sah chhum hmawk tuma hnuai lama a chhem sei zet a vai ta zuaiin chu chu ral in a rin lawk sa a nih avang chuan rang zeta a kutin nem khalh vatin a ke chu chung lamah lek chho thutin a hmelma pa chuan ral in a ngal chu a vai thawi fuam mai a. Ralliana chu rang zeta lawmsawnin a ding chhuak nghal zat bawk a, a tum a ṭhelh tih hriain a her leh tur chiah chu Ralliana tal tum ken chu a rawn phe vuai mai. Ruh keh ri rawp thawmin a zui nghal a, Ralliana hah lutuk chu a thu hnawk mai a. A hmelma pa Ralthuam chu an la a, buk lamah chuan a chho ta hnak hnak a. Buk lamah ve thung chuan an tlangval hliam pawh tlem chuan a rawn harh deuh tawh a, a tui chu a hal hle a. Mahse a tawng chhuak thei tlat lo mai. Chutia a dam lo kut rawn phu aih aih chu hmuhin nula hmeltha Saipari chuan lo hmu fatin tuisik chu tlem te a han tulh a. Tlangval pawh chu a rawn harh chiang deuh a ni tih a hriat chuan a beng bulah chuan a zuk kun hniamin eng nge a mamawh tih chu a han zawt sap a. Chu tlangval chu a rawn meng diar diar a, chutah le a thil hmuh chuan a mit chu a men zau tir kawkin a han melh vang vang a, chutah Saipari chuan zak sen deuh tan tan pah chuan min en reng chuan maw ka zak lutuk anga ka enkawl thei lo mai ang che a han ti sap a, chu tlangval chuan nui sak pah chuan i hmelthat zia hi tuman an hrilh ngai lo che mi? A han ti zui leh a, Chutiang thu ka dawng ngai lo ve, tih pah chuan Fenthlira tui chu tlem a han tul leh chuan chu tlangval hliam tuar hmel tha zet chuan khaw dang a hawisawn lo reng reng a, a a en ngun poh leh Saipari hmel thatna chu a chiang tawlh tawlh hian a hre nghe nghe a ni. Tunge i hming? a han ti sap a, Saipari chuan lehlam i hawi loh chuan ka hrilh lo ang che a han ti ve sap a. Mahse, chu tlangval chuan, Ka hawisan phal lo che lawm, i hmuhnawm em a ni a han tih chuan Saipari pawh chuan haw lo tih hriat zeta no zeta han melh ralh pah chuan a hming chu a hrilh ta ngei ngei a. Chutah chu tlangval pawh chuan, Kei chu Hmingthanga ka ni a, Ka thianpa kha hau hnun a ni, a han ti ve sep sep a. Ngurpui leh Rengpui pawh hi hmeltha a tih tawh tehlul nen Hmingthanga chuan chu nula tuai tir te mai hmelthat dan em em chu en in har a ti kher mai. A thlir ning thei lo chu a ni e. Chutah Saipari chuan, Khati khan min en reng suh, ka ute hian an hrethiam ange, ka enkawl che hi an phal lo mai ang tih pah chuan Hmingthanga lu chu lehlam hawi tur chuan a han kuai her sak daih mai a, Hmingthanga pawh chu a nui ta sak nghe nghe a. Hmelma lam an that zo tih an hriat chuan puk lam pansan hmasa lo chuan ralrel bawk chu an tan leh ta a. Hetia Hmingthanga a hliam tak si ah chuan an thang chhunga an lo ei tur te chhek hawl sak ni se tih chu an rel hlu ta a. Hau hnuna pawh chu thlafal tawh bik lo chuan Satliana te zingah chuan a inseng lut ve leh ta nge nge a. Hma takah muin zing boruak thiang tak hnuaiah ram vah vel chu an phur tawh hle a ni. Patling panga zet ram chhuak an ni bawk a, an hlim tlang hle a. Rengpui leh Ngurpui pawh anmahni tawkah chuan an buai ve map map hle mai. Mipa naupang lah chuan a naute neih chhun chu thut chilh peih em em a, a chang chuan satlina thal siam sak hmang chuan sava te a kap thla ve zauh zauh thin a, a lo haw hi chu a phul ve luam zel mai a ni. A enkawltu ten an duat em avang chuan lunglen pawh hre tawh awm pawh hian a hriat loh hial a, Saipari awm atang phei chuan nitin mai hian Hla lo te te chu a vak chhuak ve thin a ni. Tukhat chu Saipari chuan a ral a, Thal min lo siam ve teh, Taite nen kan inchuh ziah mai a. A chang te lo chuan ka hman ve phal thin bawk si lo, ka mamawh ve ania a han tih chuan an phawk hral hlawm a. Nui tet tet chuan chumi ni chu Saipari thal siam nan chuan an hmang nileng ta thak a ni. An thal siam sak chu Saipari chuan sakhi kah nan pawh tlak turin a han tih phei chuan an uluk phah hle a ni. Thal ngul khauh zet chu an kawi kul zo nge zo lo tih en chhin a ngaih avang chuan an han kawih tir chhin a, Saipari chuan thal han chelek vel chu a lo zei kher mai. A la khauh tawk loh deuh va an hriat avang chuan a aia khauh chuan han han siam leh a. Thalfang atan rawbul chang an suih khawl sak teuh mai a, chu chuan Taitea, Rawnliana, Rawntea nen chuan an chhuak dun ve ta hnak hnak thin a ni. Pasal tha panga te ram chhuak chu an hlawhtling ngei mai a, an chanchin tur hre lo mah sela Saiparte unau chuan sather hlo an kah ve fo avang chuan ngaihtuah awm lo turah an ngai hmiah mai a ni. Zamvela chuan a fapa duhawm leh hmeltha zet mai chu duat tih hriat tak hian a han kuah vawng vawng a. Chutih lai chuan Ngurpuiin a pa diar thangchhuah diar chu phawrhin Zamvela chu no fahrana melh ralh pah chuan a han khim tir zan mai bawk a. Zamvela pawh chuan a nupui bianga tawh zauh pah chuan a han siai zauh a, an khawsa zia lo hmu ve rengtu Saipari chuan Insum ve deuh ula a han tih zauh chuan rawn luih ni awm fahran chuan Zamvela chuan Ngurpui biang chu han fawp thawi thuak a, a nui zui hak hak bawk a. Ka patea bulah ka sawi dawn tih pah chuan a chhuak tau der ta nghawng nghawng a. A tuk zing khua a lo var chuan mipa ho chu an insiam ta sang sang mai. Ralthuam chu an ngah thawkhat hle a. An awmna sawna khua an din a nih vaih chuan Heng ralthuam hi an la mamawh dawn tih pawh an hai lo va, tichuan uluk taka fun thain an mamawh tawk bak chu fun thain an dah tha ta rih a ni. An inpeih thawkhat tawh bawk a, khawchhak lam pan chuan pasal tha panga te chu an inzui chhuak ta a. He pawi lalchimawm set leh sadawt hi an that ngei ngei tur a ni tih hi tun tum atan chuan an ngaihtuahna luahtu ber a ni hrih tlat. Pasal tha panga ten an puk an chhuahsan ni tang chuan Saipari leh Rawnte pawh an ram chhuak leh tan tawh a. Satte lam chu nitin an hawn ve ziah thin a, Hmingthanga pawh hian nusal tha i tiin a fiam fo thin a, Hmingthanga pawh ziah awm sawt viau mai. Saipari a awm loh hi chuan mahni pawhin a tho thei reng tawh a, Saipari a awm erawh chuan nui vur vur chunga Saipari kaihthawh kher chu a phurpui ve tlat thin. Chu chu Saipari rawn tawk a tling hle a, tum bar chung hian lehlam hawi chunga kaihthawh a hlawh phah fo thin a ni. Nikhat pawh Ngurpui leh Rengpui chuan Rawnte hruaiin thing tuah an la a, nau awm pah chuan Hmingthanga chu a awm pah bawk a, Hmingthanga hliam chu dam viau tawh mah sela han chetpui chi zia zang a la nih loh vang chuan ning tak chung chuan puk chhung chu a luah lui hram hram a ni e. Saiparin naute tui pek tuma tui um a ban lai chu Hmingthanga chuan en mang lo chung chuan a lo ban ve chiah mai a, an kut chu inmanin an en ta ram mai. Chutah Saipari chuan a kut chu la fatin a dinhmun chu han ngaihtuah a, a ni ang pawng sual rawn tawh. Hmeichhe thianghlim lo hian hetiang mipa hmeltha leh duam hi a phu ve lo a ni tiin a ngaihtuah nauh nauh va. A hmelah chuan inthiam lohna a lo lang a, naute chu buaipuiin a hmela lungngaihna lo lang chhuak chu Hmingthanga chuan a hmuh hmaih hauh lo. Enge chhan ni ang? A awm fal zauh tum te hian thalel ve hle thin kha a ni a, mahse a han hnaih tak tak dawn hian. a indah hrang leh daih zel si te chu a ngaihna hre lo hle thin. Chutiang hun a tawn apiang chuan Saipari hmelah chuan lungngaihna a lang chhuak ziah thin te chu la chhui chhuah ngei chu a tum ruh hle a ni. Dik tak chuan amah pawh hi a inthiam chiah bik lo. A nihna hi Saipari hian hria se a pawm theiin a ring bik chuang hauh lo. Mahse chutih lai chuan Saiparin la hrang ta riau te, hmel hlim puli hram hram thin te, a mitmeng pawmpelh tuma a enkan lui fo thin te chuan Mingthanga chu a ti hrehawm hle a. Tukhat chu Saipari zing tho hmel dangbam leh bui char mai a hmuh chuan zan lamah a tap nasa hle tih chu hai rual a ni lo. Ngurpui hnenah chuan, Ka nute, kan duam lo em mai tiin mut hrih tur thu sawiin mutna thin lam chu a pan ta daih a. Ngurpui pawh chuan ngaihṭha vak lo chung chuan a lo bu liam ve mai a, chhunlai velah chuan Hmingthanga chuan Saipari mutna lam chu panin kawm hlim a han tum a, Saipari mit taka en pah chuan Parte lo ngaithla teh, Saipari chu a lamah chuan a han kuai her a, chutah Hmingthanga chuan Parte, ka chunga thil thleng thin vanduaina hi kan thlan leh duh vang reng a ni hleinem. Eng pawh i chungah thleng se ka pawisa lo. I tan i kiangah ka awm reng ang, min ring thei ngem a han tih chuan Saipari chuan hmangaihna leh lungngaihna inpawlh nawk chung chuan Mingthanga chu en kal a, I hre lo a ni, kei hi tu tan mah ka hlu lo asin. Mitenawm leh bawlhhlawh mai ka nih hi a ti rilru vawng vawng a. Chuti taka Saipari hlim lo chu chhan a awm ngei tih hre mah sela Mingthanga chuan hmanhmawh lutuka thil tih rum rum chu a tum lo hle a ni.